March ni 18 Chanrualna Heng hote tan chauh hian ngensak ka ni lo. An thu avanga kei mila ring turte tan pawh ngensak ka ni bawk e. An za a pumkhat an nihna turin ka pa nang keimahah i awm a, kei nangmah a ka awm ang bawk hian anni pawh keimahnia an awmna turin nangin kei mi tir tih khawvelin an awi theihna turin Johana bung 70 chang 20 leh chang 21. Mi chi hrang hrangte zinga inremna leh ṭanrualna awm hi misualte chhandam turin Pathianin a Fapa khawvelah a rawn tir a ni tih hriattirna thil ti thei ber a ni. Thuhretu a ṭan hi kan tan hamṭhatna a ni. Mahse hei hi ti tur chuan keimahni hi Krista kaihhruaina hnuaiah kan intulut tur a ni. Kan nungchang chu ama nungchang mila chher. Kan ruahmanna te chu ama ruahmanna hnuaia tuk luh a ni tur a ni. Tichuan, ngaihtuahna inkhak buaina awm lovin kan thawk tlang thei ang. Inremlohna chhe te a cham zuina hian Kristian inpawl hona a ti chhe thin a, hmelma pain kan chunga remchanna a hmu i phal suh ang u. Pathian hnaihin keimahni pawh intelkhawm sauh sauh ang u. Tichuan, felna thing, Lalpa phun te, Nunna luituin a chawm chu kan ni thei ang. Rah a va chhuah nasa dawn em? Krista khan he mi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin. Tam taka in rah hian tiin a sawi a ni lawm ni? Chhandamtu thinlung chuan a hnung zuituten Pathian ruahman hi a nihna ang takin an hlen chhuak em tih hi a vei em em a ni. Khawvel hmun hrang hranga awm darh ni mah se, amah a inpumkhat tlang an ni tur a ni. Mahse, mahni kawngte bansan a, ama kawng zawh an thlang a nih loh chuan Pathianin Krista pumkhatah a siam thei si lo. Krista tawngtaina kha kan ring hmiah a ni a, chuta zirtirna te chu Pathian mite nitin nunah seng luh a nih chuan member te zingah thawhhona tha tak hmuh a ni ang. Krista hmangaihna rangkachak hrui chuan unau leh unau chu a thlunzawm dawn a ni. Pathian thlarau chauh chuan he inpumkhatna hi a thlen tir thei a. Mahni intithianghlima chauh chuan a zirtirte a tithianghlim thei. Amah nena inpumkhatin, anmahni ho pawh rinna thianghlim berah an inpumkhat tlang ang. Pathianin min duhsak ang ngei a, he inpumkhatna hi nei tura kan beih phawt chuan a lo thleng ngei ang.